Hei le bawk tlang vawi ni 23 vawi ni 24 zawk mawle sorry ni 24 nge tawh tan umm a ni a zingkar dar riat bawr vel a ni a bawk tlang ah nizanah kan thleng a ahh Lalsangliana youth icon thlahna. Han hmangin kan chho ve a tunah hian hei khaw chhung vel hei ah eng kan han la kual a thlenna in atangin han hawi kual vel a ni a mawi hle mai khawm dan pawh a mawi khawthleng pawh a rem a a fai a khaw hi fai em em mai a mihring te pawh an lo changkang khawp mai polite khawp mai a. Chuan hei kan thlenna hi papara te in ah kan thleng a an lo fel em em mai a hei kan hotu pa sena real life te chhung te an lo ni a ah mi hrang lo inah kan han innghat lut leh nghal a tih zia khawp mai a lawmawm khawp mai a chuan hei inchhung vel te hi kan han lut anga kan thlenna in inchhung te kan la kual chhin anga hei an inchhung te. Hei hi a ni a chuan an inchhung te an rawn la kual thuak thuak thin ang a aw chuan hei helai te hi helai hi hei te pawh hi an nuam khawp mai tah hian hei room tha deuh mai room tha deuh mai min pe a room tha deuh mai tah hian hei room tah hian hei room tha deuh mai riak a min pe a a nuam khawp mai nuam kan ti a ni nuam kan ti khawp mai a vei lamah hian a lawmna ruai ruai khaw tlangin ruai theh tur a ni dawn a an sawm zau zau hle a ni chuan in pawpar te in nuam khawp mai a sangi te an fel khawp mai a chhuak leh thei a ni sa iar mai hei vawiin chu khua tha dawn ang a ni zan lam kha sur deuh hlek a ah tha tur a ngai ila kila khian khi zawng tah kung te a awm a hei kan thlen in nun khawm a bye bye teh bye bye teh le aww ani helai hei helai hianin kan kan boss aw kan boss tumaw puite ve ve maw kan boss kan boss khan lo en sela tunge a hriat hmel hriat zawng te aniang tih te kha lo sawi bawk sela a tha ang umm chuan nakinah khawlah khua chhung dang te pawh kan program hman te pawh kan rawn live thei tur a ngai la live te min lo chan sak zel dawn ni aw le le tunah hian lawm te a eh aw an sawm an sawm ngawt kha chuan ani hi Aw kan sawi zau helam deuh hi helam rawn hawi teh helam zawk hi ai helam helam rawn hawi zawk a eng aw tikhan lawmte hi ani hi kan hre theuh awm e ih youtuber ghost hunter turu lutuk mai kan lo en thin kha a ni a ah mahni ngata thlan mual a ah chet tlangam aw duh tawk a ih ramhuai ho pawh um darh tu ramhuai ho pawh a hma inlar ngam lo. Kha a nia hei a takin kan inhmuh a rawn kal an thlen in a rawn kal nawlh a fel hle mai a east lungdar atangin e nizanah nimina mi rawn thlen ve e a i fel khawp mai chuan a nih leh e nizan lamah te e kawr sat ah te i kal em kal maw chuan e engtik thleng nge cham i tum dawn east ah hetah bawk tlangah hian e e chuan Aizawl lampang te rawn chhuk te i tum dawn hnai em. Pathian thu thu ni mai. Aw nia Pathian thu thu ni a dik che aw a dik che aw ni a ni leh tun hnaiah hian hunting na tur te enge ka i hmuh tak ah chuan hunting na tur hmachhawp te i nei em hunting na tur Sate ek lamah sawn e sate ek lamah maw a nih tak chu a nih tak chu chuan enge enge story te tha em a a thawnthu te enge min an hmu nasa mi enge an thawm a a hriat a story min hrilh thei em tawi te a sate ek lo hi hunting tur chu. E a tawngtu te min hrilh dan chuanin a then te chuan tan tia sipar thei lo ten an ti a. E a va hlawm dawn ve chu engtin nge i hunting thei ang? Ka hre lo e a ni peih leh hun hun a ni mai. E e e kan lo chang leh ang aw awle kan lo share char char leh dawn nia awle awle lawmte a fel khawp mai awle kan lawm e aw lawmte. Nimin lamah Lalsangliana hmu turin rawn rawn lawmpui turin East Lungdar atangin ke in Bawk tlang i rawn thleng tih kan hria tak tak a ni em tih kha a ni leh ni lo kha min hrilh thei em? A tangin kein a kai a tangin motor ah tumi zawh ah chuanin ke bawkin a kai a tumi hnuah bike in ka rawn keng phei. I va han fak awm ve aw e lawmawm hle mai i fak awm lutuk i fak awm lutuk aw a nih chu ke ten changin bike ten tikhan a rawn bei phei in East Lungdar tangin Bawk tlang a rawn thleng a ni Lawmtea e Lawmte i ti tha e fak awm e awle lawmawm e.